Chronicles bunhi na bung som na tin Rehoboam chu Sekem khua akala Israel ho zong chu Sekem khua lalasiam turin an kalto sia tin heti hi nia nebatafa pa Jeroboam an chu mithu chu alo hriat chuan lal Solomon an hne na tatlan bova ai gupta ramala ani sia ai gupta ramatan Jeroboam chu alo hole a mi antira an zukova ti chuan Jeroboam le Israel ho zong chu an lo kala Rehoboam hne na chuan ipa khan kan hong kol atirit thina chu wangin ipa in min chorrim na le angong kol rit tak kan chunga anga hi min ti zan sakla ti chuan irong kan bolang ti in an soya tin ani chuan an hne na ni thum nuwa local le zok ro u atia ti chuan mi puite chu an kal kiang taria tin lal Rehoboam chuan heng mi puite chan na tur hian rem enge mi ruat pui don le ti in apa Solomon damlaya abula thin upa ho te chu arona tin an ni chuan an hena heng mi puite hi i khongaya iti loma an hena thu thatak takte i soi chuan kumkhua in imi te an niang ti in an soya nima sela upa ho rem ruat pui chu apom lova ama rual pui tlangwal ho abula thin te chu aron ta zoka an hena chuan heng mi pui ho kan hena ipan kan chunga hong kol anga hi minti izan sakro tia soi tu te hi ka chandan tu rem enge miruat puile atia tin arwal pui tlangwal ho te chuan an hena heng mi pui ho ipa khan kan hong kol atirit thina nang chuan minti zan sakro khai i hne na ti tu te hne na chuan hetiang hian tila hetiang hian an hne na soyang che kapa kong ai chuan kazung te hi alian zoka kapa khan hong kol rit tak aloba tir chewa kei chuan in hong kol chu ka bel cha dona sin kapan vuak nei na hring thin chewa kei ro chuan khomwal kai kuang in ka hring don chewani ti in anti a chuti chuan Jeroboam le mi pui ho zong chu lalin ni thum china local leang cheu tia a Srilang Khan ani thum ni chuan Rehoboam hne na chuan an vakala lal chuan chang takin alo chang hloma lal Rehoboam chuan upa ho terem ruat pui kha apom lova tlangwal ho terem ruat pui ang khan kapan in hong kol lo tirita ke in chu ka bel cha zok don ani kapan vuak na in lo hring thin chewa ke ro chuan khomwal kai kuangin ka hring don chewani atia chuti chuan lal chuan mi pui te thu soi kha apom talova chu pathian wang ani lalpan silomi ahija manga nebata fapa Jeroboam hne na athu lo soi to kha ati nge theinan tin lalin an thu apom lo ti Israel ho zong ten an hriatin mi pui te chuan Davida a chuan chanvo enge kan nei le Jesiah fapa chuan ro lo tur kan nei heklo o Israel mi te u in puan in lama ho theu ro u o David i chung ko ngai tu mai ro ti in lal chu an changa chuti chuan Israel ho zong chu an puan in lama an hota a Israel atha Judai ram khua te ero chu an chunga Rehoboam alala ti chuan lal Rehoboam chuan na thoka roi lui te ho tu hadorama atira ani chu Israel ho zong chuan lungin an lo denga athita a tin lal Rehoboam chu Jerusalem khua tlan tumin atolai lira achuang ta thua ya chuti chuan Israel ho te chu Davida chung te chunga an lo helta ani tun thleng hian